Nutei thla ziak tu kop Chawngthu. Kadu lo khonga in tikhan ti su ti angen lom na chuan amol phona hlia khu zo lawa alaina tom hle mai ti tu te chuan ama Nutei video anin thon dar chun ban san du chuang lo anei ma sa sa ni tumin in khom bang chia te ngei po chuan an henset an met de sapa aril runa beidong lutukin khoeng mu po zuam to lovin afanu no pang tak po ngai to thei to lovin thina hi la thlang ta ni Nutei hi karma sa loka pasal sun zo limani a nupa in ngai in lungrua le in mangai em te chu thina manga kai then nan ni me chuan van doina chu an chunga lei buakina omani bere Christmas na ya chung kwa lim taka mang turan in po cha lain a pasal a mangai em machana amit tuiluang pola hulma in mol phonai na tlak bok zui le zatani kha social media a nuvalai tak a pian le a mail pola thatak le la ti toinal sex video leak out chuan social media luan ne le a video nei lo lawa phi boy le a video ti dar tu te laka chet ve dan te a tharau mang ang kholaya in lar dan te ro hi chuan nunawa tiral tri a patlinga tikim ki ni bere a pasal than la thar taka chuan lung che mina trap homa te itel loin eng tin nge kanom thayang boitei hi eng tin nge ni ta ang amma huna ngai to amma ngai a pasal tel lawa hun man chu azuam hlol lawani bere khuwa lo tlaya mitbui lukin than mol chu chhuah san naka ngai tuana mu malpo pulawa kal chat lai chuan azon chia motor loading chuan ati har zoka copy local vero ting kar pakhata chuang chuan lo soma ata chau dew wangle an veng thlan mola hlat tham deuh baka a hona konga chuk chau ema wangin an hial than lo api anu le apa te chuan vanrama Christmas min man san dai bi kom sia akal ve chak amal puya thlamuang taka mumek atunuina ti ta ka chuan Nutei nu chuan a thei ang to ka hnemin inu leipa te chuan an lo thli reng che ibula ikianga anom ve reng dona lom tina hnema nile Christmas korle barbie set te kim kimite ta ang ka nei ve don si lowa minom pe thei lo mi ati chuan atunu walai nat lutuka wang chuan ami tuya dang zo talo Nutei te thenom hnaya om pukunga chuan anin bulmaya anin relaya thomom reng mai chu zan tlai to taka chuan awa thli thlaya engma mu mai lo wangin sa ju thom vele mo mai niang tia le tum chu anin relai thlang lampanga mi lo oinel nel hiwa muwa makati ngei mai tunge ani ti hriat hrim chu thaina hria azuk ngai deuh chuan mei chia ni ti hriat takin asamalo thla zun maya zan tlai to chu tianga mei chelawom tamaya mu chuan ara april ru kher mai engtia ti nge thang ati ril ruk lai chuan an uiron bo thota chuan a thlanga mei chewai nel po chu top chata pukungan me na zuk en chuan an thenom maya om Nutei chu lo ni reng maya alo ui pui thut vung mai le ngal a me en chu la niam ngal wata azam che tamai a thlanga thil mu po chu sot ewa an kom thlang lama chu na sot liam dai maya Nutei chu mani maya boral khani sia a thlai minon tlo ve ni don hi tiril ru chungin fia zui ngam chi aruat talawani an thoma lo ring deuh nge ni atuk zinga chuan thil thlen dan chu afa te chuan an zot lui ta seka chuta athil to na soi chuan veng chunga dar ngal thuaya Nutei thla zuan thlak na hnu ma an va en le ero in sul nu engma hnut chia lem lo thungani zorini tv en tuilai chu anin banron in hlapri le bur thin le in zu ri soi reng chuan ati boi ang reng le anau thiante ho varanda an zaya wangin anau thiante zinga mi tuine mo aron ti thaina mai turanga ya voili voinga lai mai ron rik tak se ka chuan ngai thei talo bathroom a bucket chu tui chopina khai chuaka anin ban omna zona chuan a le thla tamia maya aril ru chuan a nueza ruang reng hle phone lai ta ti enga in hnuai lama zuk en thlak nak chuan mei che sam hu luan hi lo kun ngul maya anaw te thian ho chun ni lo top mai
in hnuai a hmeichhia chuan komthlang lam panin luikor lama chuan a tlanin a tlan thla buana a kalna hnu hnim te chu a pe thla hen hunani bere chuta luikor dung khok ram khopana tua rumri le lungche tapri ya chhuah tak mewa chuan anaute thian ho po chun tang sha a anaute ho bula chuan zori ni tlan che chho ve ngal boka tuna zet chuan nutei thla chuan veng chunga fan chuak ne to hle mai nutei te hi anin dan to wangin a pasal ne nan boral ta ka chuan anu pitar ve to takin fan an fanu no pangte kha engkol turina la pheyani nutei chung te chuan an fanu thla chan chin chu karlo van lo hre ve wata nuam lo ti sate ma se ama nutei video manga timol pho tu chu ama nutei nge in ron in pon chhuah tiran be sei ve tlata wange ro chuan an tuang an ti cha lui ve tlata anu chuan a fanu vuini thalak te chu en kual dan dana an kho har nem turin thenom pitar panin lo tei lut ve chal boka nutei pa chuan tv en boka chutia thalak velan en kual lai chuan an zinga pitar pakhat a tuibur mom chak tur tuk vera kun chuan pon lam thim lai dewa meiche samthla nuang a mel mu chian thei si lo ama lo en reng ti chiang em siwa mumaya a phudora rang takina thule ngal wata lung si takina thulei thei to lo chuta le nutei fanu no pangte a tuibur cha tumna tuk verbula mu hil be mai chu kutmul thep thu pian ron choi kang tamaya chuta zet chuan in sum zo to lo a tre chuak thota a thiante thalak en lai po chun ron hoi chuak ngal wat boka tukver chu in the ribura nutei fanu mutui lai chu ron tap chuak ta bai mai le anu le paina nom lo san hriat mi lo khopa no pang thuoi le tlei kha anu minglamin ron tap chuak ta mai le nutei nu chuan thilum dana man thiam maya a thian nu po engma zot lui zui du lem bik lo boi I fanui ron ngai tu ave hle ni mo atiril rusapa rin nungi mutna phone khoi pa mulai chu mut chuak in ron zem ria ya sana en chuan dar som pani lo nai tareng mai reilo te a chuan amu hil ngal maya revak lo a chuan a bul nai tong ri chuan a ti har zok mai mei che o in nung te dam duama atiri ni chu o chu hriat thin ngei nu te o ni a ama nu te bakin chu ti bakin ang ko ngai hek lo a khum sira chuan a ri rek renga rin nui hlau chu mangang phili buai ta der mai le abula thomum chu re wanga arimero aron chetel tela nutei khana dam laina duat thei le a fanu po rin nung hiana om sak thina wangin aron tlo ve ni chu ring bur mai nima sela atla sangan soina sate mem chu ma chon ve zuam lul lawani ain lukhu pa a khumbula chuan dinga nomti a sheran mai boka reivak lawa a rizai chu aron in pot ria ya athana luang zoi zoya ari lawa taple khur zoi chung chuan a rizai chu pot bet ve traya ake mor kutvot thlur mai na rong khoi ta ka chuan in sum thei to lo au chuak tuara ni khoshelovina omzui ta niang a harle chuan anu in tuilumina pangalo dep mola anu le pa bula lo chuan tun thleng hen amu sangam talawani zela cholni tlai zu rui chu anu in zan lamin khom turin som vei roka anu jok chu zille ta zek maya achung ta chuan in ang tuile don ani ti hria in khom turin an chhuah san ta diak mai in khom mai ni bik lo ti pa chuan arum lampan chuan a phei chuanga a computer ona la churing zetina playa azuna isa khum noya da that chu athlipa kewa boina ron in tran ve tlat a hla play chu maina ron in ti zoi le thina amana tiring le a maina ron in ti zoi le thina chu tianga voi riat ve lai ni nu chuan a lungoi talo tuai ni engai duwa inin nom lutuk ingam le lo chuak la hati ta cher maya chuta arun tuk vera ron in the hong chhuah ya an veng nu adam laya azu inzil thin tu le angai nat felati em nu te chu tuk vera chuan ron da kur mai le a phu chiang kher mai I va ave ron lu ve mai lo a soi zo man lo nu te thla chan chin an soi hre chuak thuta a har kok mai
bakleng in an thenom te na tlan lut chung maya a lo luata ataksa chu vot veka a chung te lo ho nu thleng po in an ina chuan a lut ngam to lowa zurim nam ruisi loin thenom te na chuan a riak tangot ani thlakhat don a ria nu chuan a pa in tlangwala pumpa dana ta na moi lo lutuk ti na ko ho ta chu ta tang chuan zu in le to ngai lo ani maliani badroom in suk mot mot lai chuan anaw diki chuan in chunga phiat fel ve mek boka a khat to kan in chung lunglian vak lo an ron vom rik dat ri chu aning ta le mai tunge monile awa in fiam na chi lo tak ti pa chuan ang kom chak lam chun han hoi chowa an tum lo deuin kom chak thim lai dewa mei che pakhat vei thar chu an mutamaya an phu chiang kher mai nutei chanchin an soi bo ruak chu she ve kar boxi konga kal sok soka ranglu tukin au in suk na lama chuan a tlan pheya chutia anaw hlau thlabara ron tlan ta ga chuan mali ni chuan a hlau vele chhonga an tre dun tuar ani bera thenom ten chutia mei che mangang tre ri an hriat chuan chanchin ngai venin an va phei ve ngal thuaya mali ni chu thilom dan an zo chuan a hlau ber po chu hrelowa anaw diki hlowa wanga lo hlau ve top hi lo nia dikin thila soya tangero chuan nutei thla nge ani ti an hai hlom hau lo thung pakima nutei te venga mi traffic police a thok point tlai thim don naya vai motor hnung lama nutei chuang lai le ama churon nui zui vur ti soya tang phei chuan veng chung mai baka ram chunga social media lo khat to ni bera a fanulai natna o arik na sat rualin a che dan chuan christmas lo thleng tur boruak a hlap dai lek thei hialani a chung te nge le anu le pa te thlengin en rek an lo tana chu tiangin a fanu po nutei fanu school kalna hiang class 8 atangin hostel a om ngala nutei fanu chu hostel om rol ani velo ma se anu chanchin awang chuan hriat le nb ka hlo lo theilowa ni khat chu an school bang tur chu hostel no pang class 8 ami pakhat hian inu kha kan hlawania local tir ve su o alo ti pe kan i ome trap zoi na pi le pu bula anu chu midang bula kalbi ka christmas thom no kangen a hlo wangin ka bula local ve du lo ni nge yang ti in mitui tlakuang in alo vui ve niap ani ome chu tianga ama aya u ten an chai fiam na chu hre thiam phave lo ma se nutei thlarau thin rim chu na lo hre ve kar ani che kang chu voi khat chu class 8 no pang ho hi an classroom an om line an tre chu hloma zirtir tu ten thilom dan nga event tu man tlan phei chuan class chung lama kong alo in kal maka chu tiangan naute thlabar auri chuan zirtir tu te chu timang anga kong khar chun ti che thei rama classroom kong khar an ti chiat chuan no pang ho chu kil khatan lo tom khom thapa an chap pur hloma zun lo che tok la bo lo thilom zia zo tuma amalte teang ko point tu man eng man soingam lo in lama pon nu le paten zot lui zui lo se tina in cha tangot mai ani an bo ruak to na wang chuan nu le paten bo ngam to lowin school ti top pha hial lo ni ta ni christmas anaya chungte thlan ti fai thlana om then khat holam pangin an ho kong anu tein mu thu te chuan bo ruak a chemal zuala a mutu te la chuan phak lei thei lowin kong koya kal liam lai tak liran boxi rosang a point a thian nu chuan vota tiang ti hlawin du tho takina kwa mun fian riala om tanana na chu a khoi tur chin le a thian nu phalbak chin chu khoi lo tum deu ni che khang chu a thian nu du lo talvel chu an veng borok siam mek tu nu te thla chuan lo khapani ome rosang a le thian nu po hi anin bele tareng reng lo ni ko ranram thar kum top thut khom hunania thilenge morela mi pali panga velan thut thep thop lai chuan an thut khom nei hnuaya chuan mei chena tur thom rumri hriat tur om ta fo maya an veng boruwa kan hria an thut khom na meu nu te thlai na ron tlo ve chu makan ti in an thutui thei to hlom meu lo thom chu na sa zuala bangte chu ronin thai tamaya an roi tu pa ber loading chuakin an veng thil ton chungchang le zanin an thil ton chu hriat thiam harati thu soi dapa kan zinga hian nutei poi soi tu hi gan lo om renga ni mai long mo ati chuan tuk ver dar thlalanga rong ke chuaya
lal khonga ya ron ding chuak khur nga lok boka ka in thup thei to lo ka in zep ngam to lo thom chu re duaka an roi tu pa chuan alo ni mo ngai te hriat thiama har hle mai engpo chu ni se mi puinol puin an hriat mai in police kan hla nang chia iti sual man chu tur phot mai la pathian ne na kan tong trai pui thin don chenia pathian chuan alangai dam me mang che ti na ron he ma police ne na hlan turang kalpa chuan an chuan na motora chuan ram thar rong bol fe chuak an jin holam an veng thlan mol kong anu tei lo kalan hu thu te nutei chu motor rui lo nan a in tur siam chopa pek rui dan te atira chuan nutei dam doi rui chu khongai thu le ama nutei lo chiat jok bik lo wanga a in sum thei lo in kha tiang thil khati tamai ani zia te chu soita a phone a video alak sak kha chu ama nutei khana har nuwa engki ma redon sia a soi chu lo na na kolani thu te engtia lo dar nge ti tun thlenga hrial lo thu thlengin soita ni lal khonga ya chuan a thian te puina zara mi puinol pui kut tur lowin jail run thima bela nutei fanu ero adam chungin nule panei lo ni pha don ta ni pufaka angkom thlang in teya dorte siam chuan zandar sompel to a po inkhar za ela re lova inti har ngiala tumpo chuan amut chu chuak ngoi renga puthang kangkal to don ania ei turmin pai don lo mi tia nui var anu te na lo biak po chu a chhawn hlei thei lo a chiang lo de uruaya lal puthang rilta min kaltir don ani mo tia adam laya ma ngai na tu nu te na lo ko vak lai chuan in khara hun to atlai to lutuk ti nan nu chuan ron soi har noka nu te tharau kal tur chuan enge motal atan kan hut sia be se aniange ti na thil ton chu nu puya shil ve a Christmas putar kor hakher lo po hian Christmas present lo pek the ni hi ti in nutei na kalsan ta ka fanu chu Christmas kor moya le sak ve ta ni kumin Christmas a hian tue motan tal Christmas putarin ve thei donem le